chuan mahse in puantehna HMAN DAN hi kan thiam ngei anga ani ole hrethiam ulsam tur bera soi kan lo tumanga puan kan kat don hian kan measurement laksa te hi kan semtet angai thina pahnih le pali hi kan number man tur poimo tak te chu an ni pali le pahnih in a semral theilo number te kan semral thei dan tur kan lo soi mahse anga 0 to 1 hi inches khat ania 0 to half hi inches chanve ani le tina ania 0 atanga inches chanve le hi sut khat angin lo chin chiang che hetianga puantehna HMAN DAN tur a point anglowa karon sei chan chu kan sem chhuat tur number kop kim lo ho kan semral theina tura formula kan siam chop ania puan kat I thiam du tak chuan itan apoimo te ania pahnia kan sem don chuan sut khat hi number chanve angin ngaila palia kan sem don thung chuan sut khat hi number pakhat angin inga yang ole tuna ilo sem chinang hmiang idar seizong sompali le achanve lo ni ta se pahni in a semral thei tatlat lo mai kan lo sei to angin sut poimo na kha alo chuak don ta chia mai le sut khat hi pahnia kan sem chuan number chanve angin ngai tur kan ti kha o example sompali le achanve hi pahnia kan sem chuan inchi sari le sut khat ti na alo ni ta ani adara hian a thina tur hi inchi chanve bel nge tur ti kan shibok don nia somthum pali le achanve inchi hi pali in lo semral ve le don ta ila pali a kan sem don reng chuan sut khat hi number pakhat anga ngai tur ani kan ti kha theih lo bokla ole ilo semral don ang o somthum pali le achanve hi pali hmuna teuber tu chu a hmun riat somthum pahni hi ani a ti chuan pariat atang hian kan chhiar zomanga thumli le achanve chu helai hi ani ti na ani a thina tur atan hian inchi khat kan belang a thina bel hi chu mani du angin a adjust thei ani puantehna HMAN DAN I thiam to chuan I measurement laka eng number po te chhuakla I semral zel to mai don ani ole kan soitak ang khan motivate chin ta che